Mizowin film an channa an kon ti vai kala mo kan ti mai thema se chu ani chi lova he video clip hi film channa ni nova thil tak tak ania Vietnam mi an nia mun thren khatha an soidan chuan abial pa te hi Khawlbawm an mana ti chuan ko tan kala ko ta an kal na thung beka khan thiam lo an chan ti ga zel tang turin thu an ti tuta ti chuan ko ta tong an kon chuak kha an tlan chu theina turin abial nu hian he nu hian sidai lo pe a ti chuanin an han tlan an hanin ri ka vel chawa amai ro chu an man le ta thowa abial pa te po chu man le ta thowa tin sidai pe tu ama po hin man ta he ting hianin video hi lo viral ta ni nan soi ni ola he video ko kon ti dan chan chu he mai chanu hem hel thang ringa ama ko chu ko pui azong fu lawa malam hun chu thim viau don ani mai chadan chuan ko pui zon fu lo hi a poi khop mai kam mel that na zong te kam moi na zong te hi chu adai ri lo khop mai a kan ko pui zon te fu lo chuan avan u yom mel that nen ti kha mi na min soi zui dan do nia khatia an han soi pia la ma khan a khri om le avan do na zong tong to chu ke ma ni kha kan lo ni ta ni chu wang chu mai chadan chuanin mel that view te pian nal view te ai ma chon ko pui zon thiam hi poi mo na tu ko pui zon thiam lo chon mel that u khan tu ma o si lo le nun khriom em box si a khan ilu theini ti kha ton tu ma hian ka kon tak lang zok ani ta ti hol chuanin he video hi lo en le tai la he video hi than kha chuan kan lo mu to in ka ringa he hi ka kon tak lan na chan chu fashion show kan khe thiam the dan tu chuan ani maya he ta hen comment tam taka oma chung comment zinga chuanin ka han en vela mi pa comment deuh vek mai hi lo nia mi pa comment thren khat an ma ni chu ka tak lang don lova mi pa nge comment tha mai chia comment kan lo en don ani kan lo chiak zang nge lu dem lo ngai thang chu o pakhat na chu mi pa comment ani ni zo te hi kan lo chang kang ta ber mai smai din la a ti chuanin panhira chuan camera ma te chuan ha ka so om lo we ataka atak nun hi poi mo zo ti te mo an ron jat san ni mi pa comment ve kan ka chiang ni tiang lam hen ka mi ta to lo ti te kum thum level chu hanin nei silang chuan o ti te a thing te tong khena ke che khi pa lo e mai ti te among a thep to e mai ti te han au hlur lo na to ka mu lo ti te tin mei che ho ze lo zia khi ti ve ti te mi pa comment ve kan ya camera ma anin khera vel mai lom tiang hi chu alem lo tuk ti te tin thil danga chuan an mail chedu ne ti te mo mi pa comment ve kan ya chuan in la thing lutuk in thing ui ultra ti te atam mai che comment po om ve lak lak ma chu mi pa comment hi a chia hi tam em mai chu wang chuanin ka kon chiang ve mai ni e ole social media hianin mi pa hi kan lo ra kan se deuh jok te pon nge tin he tiang hi mi pa hian in episode te hian in he tianga fashion show le han ti vel han ti changkan vel hi hanin ti changkan ga ti maya kan la zo chi do niang thon khatam tak chun kha thiam tho ma se ama ko social media ti kha kon da loi hi atingai nom ve bo ko siam ve tho phian mai te po han ti phot tiang